for into với hi môn tệ thọ trần đi anh ạ chuan hi Aizawl Civil Hospital cái lụt sầu tỏ lại get thì cái lụt sầu tỏ chuan đâm đôi in các phật ba vàng in đâm đôi in à cũng min chu Christmas kan manga video mà sa khan ri di ri deal kan se hlomanga ri khodar ri di la oma chumi ri khodar dam do ina chuan kanom to hnu in Aizawl Civil Hospital lama transfer kan ni a ti chuan hei dam do in hianin tinga kan tiang helai chu get point du lu suat heya duty an oma amar chu teng kan kal chhawanga ke mani uata kal chho do na kan strict ve maya chuan hian dam lo hi tam khop maya pathian zara pathian zara Hrisel tha tiangan dam doi in ang chi a hianin ka tam lo khop maya chuan nge thil poimo reng hi chumi khami a chuan hei hi zuti tiran te kapo thei khop maya chuan he lam he block je ni mo so ta tang heng helai hi mi chelam pang nau nei na lam pang wat ni om takan ni in ka ria chu ni he ka kha chiang lo lu ka dam do in lam pang hi lai ke block si ni hi an lo van nei zia te khiatin kalom ple mai hei ti han in tir le dam lo kan te chung te pon yang te vak rang mani tin chhun zanin sul pel sung maya chuan dam lo hian tun ma khanin dam doi in Civil Hospital nurse te an sual chu tiang kha tiang ti te hi kapenga hiana alo rive zeu to ma se he takin ka tonga kha tiang ang kha ka khelem lova keima chuan fel ka ti khop mai na kena pokan thleng chawanga kanon tilang zelanga kan om na hi block ing zat ni kha chiang lo khop maya lụt sầu to nè số lại block G get lụt đòn nhán cắt cái này à đủ hun à hiện là lụt thế cắt tan chuan hay kêu tiền nè phải khóc mày à phải bỏ hết em luật phê là không có khóc mày chuan han ket thì dan pal tanga he kat thì hianin ka ming hi ka lu chuan na kat ve ne chuan ana jong he lu ngot thei lova chuna bi chuan in kan hun ani lem lo chan du tei lu ngot kha oin lo ke ta khuan han duty han dil ve zela nga ya emergency tak a lo chan lu tir mo khop mai kat nei lo chuan kan u ta ka chho me ka sina x-ray kan ti a tai step a hen pom tha a
a chua pa hian hnai awm awangin siak na pipe nen nok nuai kan chuk thla ti chuan an no te hi septicemia le pneumonia ani tel boka an kan lut phenga an a re hle mai at narsan lo om lo ni sa duty chak lampang a hian an kho sa deuh nge mani la hian dutin oma ti chuan he lam hi ke ni room ani a lai khu ke ni om he te hian hei hi chakan om boka kan no te chu ni a lo mu hil bem mai chuan hei kan bul a hian lai mi den chuak dona vo in chung dam tha khop mai to a lai hian no te lo om boka bye bye tra nang ni kha eng tik ni tangin lu kha in lu za dai lu ta ke cái này hay luôn không tro sĩ phir khoan này hi chọn hết lại hiền là hiện cái này ông mà san dia nang ni kha eng ti kang khan om ve kha ni ek ti mai te ni som ni pathum an ni po Christmas heta hian an mangani mele khai comment chu Christmas kan man na ain ang tlang lama bye bye hey boy hey bye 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 tera le bye bye tera chuan hết lai mi te hi ngoro hay hian no te hi eng na nge kha nang in no te kha eng na nge kha a thuak a vunga he lai mi te pneumonia tira kha hey no pang room ani boka hei banga hianin ti hianin an lom zong tur an tar chuai maya an thiam khop maya man zam pok an papa kha har kha clear ngat maya chuan chaka kan hoi tholenga hei hi an ni hi ke ni ayan om masa boka chuan no te hi eng na nge kha nang ni lung thalo ania khoi khuang ni kha khoi khuang ni kha ro pui chi ani chu inom na ri tem kha November ni som pare atin kan lu da chuan December ni in rukin in kan chua ka chuan som pare atin kan lut le Christmas nars te hin fel lam ti vem fel lam khop mai kin an nar sau biang biak ve zok na kan nei bok anga chuan he te no te chua ta alo tlak ke kan mi sa lo lut le ta an fel khop mai ni ho he nars te hin fel tak an ani hi mi sang ni hi an fel khop mi lo duat khop me kan lom hle ani ta mi sa mi ne fel khop me kan pi te fel deuh dawan nia ai hi pi ma sang nia khiu ta mi khu chamin ting ka ria cham pui ni a chuan rin te ni chu an fel em chu wang chuanin china ka soi to ang khanin mi soi na zong ang le kan thil hrian na zong hi alo dik vek lova atakin ti hian ka tonga an fel ka ti em chu wang chuan midang po hianin fel an tia hi he lam po hi room chak lampang ani a atakin rontong ulein hre ve mayang
an mani hen dam na om ani ka ti kha dam lo der mai hi ka du deuh thina e dam doi ai ma hen an mani hen dam na om naupang hianin an shalo mai maya puitling hi chuanin an fel zia kan hria a chuwang chuan an mani hen dam na a om tel ani ti kha karon tar lang du ni chu ale khan nurse te an fel zia te karon soi to a ti chuan i kan thil hriat tur atana khang ang i thil hra chiang hot lo hian in ti deuh tawng tang o thil hi kan soi deuh top top zela hei wang hianin ti khan a takin hei keimani kan han tonga chuwang chuan karon tar lang ve zok ani kha o han vo in tan chu du tok phot mayang